Awle chibai vek ule vawiin hi chawlhni a ni a Sunday a ni a hei kan insiam mek a umm Gemma Gemma Khezin ah hianin pakhat hianin vawiin ni chu aw Communion e an ti a Holy Communion a chan ni a ni a umm tah chuanin ah zingkar inkhawm banah lunch hi ah chawchhun hi. Chhungkua ho a ih ei ho an tih a restaurant ah chu chu kan kal dawn a chuan vawiin ni ah chuan a kitchen pawh hi ah hei hi ka lei a hei hi an an char vek tawh a hei hi ka lei a ka lei chu ih ih gold bengbeh hi ka lei a chuanin ka neih ang chiah chiah keimah pawh hianin ka nei a hei kan pa in a min lo lei tawh. Hetiang hi a in anga a inchar vek avang hianin ahh hetiang chiah chiah hi ni vang khanin ka ta hi ka rawn ti lang mai ta a, hei hi a ni a hetiang hi ka lei sak a chuanin hei hi kan pe dawn a, hei tunah hianin ahh kan kal tawh dawn a ahh ka la hun tawh a khi kan tlai tawh a tunah hianin zing dar sawm a ni a awiah chu ka fanu pawh a in ready tawh a kan han kal tawh ange. Awle, a nih phawt u, ka chuan kan inhmu leh dawn a, vawiin ni kan thil tih vel kha ka rawn vlog dawn leh chu le. Il treno lì, Gemma. Di su, qua. C'è il trenino, guarda. C'è un trenino qua. Una locomotiva. Awle tunah hianin kan kal mek a ih vawiina kan hun hmanpui tur kan chhungte hi kan veng a inang lo va chuvang chuanin motor a han kal hi a ngai a ih chuanin ka sawi thiam dan chuan Italy ah hianin state khat an nih chuanin city dang leh city dang hi an inzawm deuh put mai thin a ni tunah hianin kan thleng ta a an veng chu hei an biakin ah kan han lut dawn ang e. An khat vek mai a hei an biakin hi ahh ah a lian lo khawp a keimahni kan venga kan biakin chu ah nena tehkhin chuan a ah a lian lo a ni an biakin hi maw chuanin thutna khu a khah vek bakah an ding bawk a ni a chhungah hianin an len thei tawhna tawk kha chu ti hianin an ding vek mai a ih thutna kan chang lo a keini pawh hianin chuvang chuanin pawnah hianin ti hianin kan lo awm a ni. Pawnah hianin kan lo nghak ange hritlang a leng hrim hrim bawk a mi tamna zinga thut loh pawh kha lehlam kawng zawng tak chuanin a tha zawk mah maithei e. Awle hei vawiinah dan chhung lut ho te chu hei a rualin an rawn kal a an rawn hei a rualin an rawn lut sap sap a tunah hianin ih chuanin ahh hei kan nau chu saw lai sawn a awm a hei ka hma nu hi a lu hi awi a che chhen bawk sia min lo hliah char char a an duhawm hlawm khawp mai. An ti tha ang reng khawp mai Gemma hianin luh ve a ngen a cousin te kha hmuh a an rual luh ve a ngen a ka fanu hi a lo tap a ni. Aurora kha zui luh ve tum a tap a nih hi. Thutna kan nei ve mang si lo a pawnah kan han awm leh mai ange. Ka fanu hi Ih snow white lem ka siam dawn e a tia a slime hianin hei kan ding rei tawh bawk a kan thu nih hi step ah kan ke kham lutuk a chuanin ani hianin tunge brawn tawlh kha a tia a pu hi a kawk a kan chhungkua hianin snow white ahh thawnthu ami ho an hming kha min phuah kual hlawm a a pu hi brawn tawlh a ti a a pi hi chu kuchawlh a ti a. Ani hi chu Regina Kativa a ti ve thung a, ani hi Snow White a intia maw? A pi leh pu ni te hianin an ti peih bawk a, Snow White hi a eng nge a CD cassette hi a pu hianin a lei sak a, an inah kal tawh chuanin Snow White hi a pi leh pu te inah kal tawh chuan Snow White hi an en ve an en deuh reng mai ni maw? Chuanin helai hianin mipa naupang pakhat hi mah in a thu vang reng a, a nu te hian an ngaihsak lo ve sia, a nu hi midang te nen an titi. Deuh reng a tunge a nih pawh ka hre chuang lo a amaherawh chu amah te chauh khanin a awm reng sia han kal la han thut pui rawh ka ti a hei ah a slime te pai te a a zah ve a sem ve anih hi ti hianin sharing hi kan zirtir nasa a naupang dang an awm chuanin a thil khalh reng reng hi a sem ve thin a hei hi Gemma fel ve na lai a ni a a bak a hi chu a nung tha ve a a harh tha ve lutuk a kan fanu hi mahse ah. Naupang dangte nena toys inchuh chungchang te hi a nei ngai lo a, kan lawm hle a ni. Chuanin kan bang tawh a, tunah hianin restaurant lam panin kan kal leh mek a, ahh tihianin a lo va phei hmasa pawlah kan tang a, a chhan chu midang kha chu inchhungah an awm vang khanin an rawn chhuah neuh neuh chhung tur kha la rei a, chuvang chuanin ahh traffic te kha a zam dawn vel che inkhawm an tam tha sia, lo va kal hmasa ang kan ti a hei restaurant lam panin kan kal leh mek a ni. Ahh kan lunch eina tur ahh awmna veng hi Forte de Mar ami a ni a chuanin Forte de Mar mi lam panin kan kal leh mek a ni tunah hianin saw marble marble a thil siam hi ah tihianin ah khaw chei mawi nan hian an hmang nasa em em a milim teng te leh thil mawi tak tak hi marble hian an siam a ah a hmuhnawm thei hle a ni. Vawiin chu ni sa tha vawng vawng khawp a ah khawp a kar hmasa khanin ruah kha a sur deuh reng a ih a lum em em lo a hei vawiin chu lum tha khawp mai tunah hianin ahh kan chaw eina tur opposite kawngpui lehlam chiah hianin motor kan dah a park a lo awm nghal bawk a tah midang an la rawn phei ah si lo va chu a lo va phei hmasa pawl kan nia chuvang chuanin restaurant a lo va thut reng kha a peih awm lo a. Hei park ah hianin kan han tei khawmuang lawk a ni e. A nuam hle mai heng park chu a hmun hma te hi a fai thei thin si a naupang tan pawh hianin han vah kual te ah leh han tluk deuh han han te pawh hi a tenawm loh ve a chuanin ka fanu hi hmeichhe naupang kawr fual hi kei chu ka hak tir thang a ih a hmeichhe naupang tan hi chuanin kawr fual. hi a mawi ka ti ber a eng enge enge engtin emaw a stylish deuh vel a tun atanga ka chei than chuanin khatiang kha mawi a tih ang tih ka hlau a kawr fual hi ha sela ih an ti hmei a ti hmeichhe naupang em em a ka ti a Aizawl a kan haw lai khanin kawr fual kha kan lei nual a tuna a hak pawh hi vawk naupang ami a ni a ih hei a mawi hnalh hnalh khawp mai restaurant ah kan lut dawn a. Helai hi kan chaw eina hmun tur chu ni awm hei midang pawh lo thleng ve tawh an awm ve bawk a kan lo va lut ang a kan lo va thu ang a keini chu he lampang pawn extend ah hianin keini ho hi kan awm dawn a helaiah hianin dawhkanah Aurora Gemma ke zen nu kha ah vawiina kan ih dan chhung lut kha khami hming kha a ni a hei. Confetti an dah a ni heng ho hi ah nakinah a duh tan chuanin a ei theih a a hawn theih bawk a heng ho hi flavour hrang hrang a ni a hei hi thei blueberry te hemi hi pina colada a ni a chuanin ah helai ami ve thung hi lemon cello a ni a hei hi chocolate a ni a sawtah sawnin an waitress te sawnin kan induh zawng theitui maw a fresh te naupang intheih tur chuanin hei hi thei tui thau cocktail aniang chu alcohol tel te eh chuanin ah wine te tikhanin mahni duh zawng in tur a awm bawk a tihianin dawhkanah hianin kan hming kha kan thutna tur kha an dah theuh a helai dawhkan hi naupang ho pual a ni a naupang ho dawhkan a ni a helaia hming an dah zawng zawng hi an vai hianin naupang vek an ni a Gemma pawh naupang zingah a thu ve dawn a ni. Amahin mama tel lo khanin a thu hrang ve tawh a thei tawh a kan tel lo pawh khan a thu hrang ve thei tawh a a fel ve tawh viau a chuanin Aurora pawh rawn thleng phei ve tawh a tunah hianin thla te an han la te te a hemi confetti hi helaiah hianin ahh paper bag an dah a duh ang tawk tawk kha a lakin a hawn theih bawk a ni. Tunah hianin starter kan englo tan tawh a focaccia te bread te khatiang kha cheese te kan lo ei hmasa a ah chaw pangngai rawn thlen hma khan a ih umm starter aniang chu maw heng ho zawng zawng hi helai pawn ah an restaurant extend a mi helam pawna keini ho thu ho zawng zawng hi ah. Nih hemi Aurora pual a rawn kal vek teh an ni. Chuan starter kan ei zawh ah hei hi aw a rawn thleng a. Vawiin a kan chaw ei tur hi lui lampang sa lui lampang te chu leh tui lam sa atanga siam hlir an ni. Tunah hian second plate a lo thleng leh a hei hi pakeri ih pasta a ni a pasta chuanin aw khumi a sauce leh a pawlh rawn awm a khu tuipui lam sa te nena inpawlh kha a ni leh bawk a ni tomato sauce te nen maw pakeri pasta umm a tui khawp mai chaw kan ei tlai ang reng a tunah hianin dar khat leh a chanve a ri tawh a dar hnih ri deuh thuak tawh a ni. Chuan tuna rawn thleng ve thung hi chu kaikuang lian ahh an fry kha a ni a tihianin bread crumb te nena an fry ang chi kha a ni a hei hi kei chu ka puar tawh khawp a ei pawh ka ei hlei thei tawh lo a amaherawh chu a rawn thleng hi chu ka la ve zel tho mai a min rawn pe tho a ih ei a har ka ti khawp mai khua a lum bawk sia kan ei tlai ang reng a bakah a starter lampang kha ka ei hnem deuh aniang ka puar hma tawh lutuk a tun tunlai hian chuanin. Ahh Gemma hnute ka pek tawh loh chi a chin atang hianin keimah hi ka puar a hma tan tawh tlat a hei helaiah hianin hei kan hmuh hi jasmine a ni a han hnim teh u a rimtui sin aw jasmine hi a par nasa lutuk a an pal ah pal huan hung nan an hmang a nih chu maw deuh ber maiin a ih mi huan pal ah hianin an in bulah hianin jasmine hi tunlaiah chuanin a par khat thup hlawm mai a. Chuanin tuna lo thleng ve thung hi ravioli di pesce a ni a ravioli di pesce ih hei pawh hi umm lui ah tui lam sa te nena inpawlh tho a ni tui lam sa kan chaw ei reng reng hi tui lam sa lampang hlir a ni ka tih tawh kha vawiin ni chu. Aurora pi hianin allergy hrang hrang hi a ngah ang reng khawp mai a chuvang chuanin tui lampang sa hi chu allergy engmah a nei lova an ina chaw kan ei pawh hianin tui lampang sa hi a siam thin a chutiang deuh hlir chu kan ei a ni a allergy nei avang hianin maw ka puar tawh khawp mai chuanin tuna lo thleng ve thung hi chu sangha leh thlai grill ho an ni ta a khawlai dum kan hmuh khu olive a ni a chuanin tomato leh ah alu sangha a khaw chu orata ih a hling a ruh awm mang lo orata sangha grill hmin a ni a. Chuanin tuna rawn thleng ve leh thung hi chu ah khu sangha te shrimp te sangha te chi ah te leh ah tui lampang sa maw te tak te te ho hlir a kha khami fry a kha an ni leh bawk a hei hi a rawn thleng leh a kei chuanin ka ban tawh lovang sangha pawh hi ka ei hlei thei tawh mang lo ka ui hle mai chu han paih hi a inthlahrun awm thin a ni. Tunah chuanin chaw kan ei zo tawh bawk a hei dessert hun a ni a dessert atan chuanin aurora cake hi kan ei dawn a ni vawiin ah chuan hei hi ahh vawiin a dan chhung luh lawmna cake a ni. Gemma chu a ni nen park lamah an lo va kal daih a. Chuvang chuanin ah Gemma te hi an kan nghak deuh pah bawk a a pi in Gemma tel lo chuanin cake kha cut suh a ti si a Gemma hi an ngai pawimawh ve lutuk a an unau hianin an khezen hianin an unau an khezen dang te chu state dangah an awm vek avang hianin helai keini state khatah chuan an ni pahnih. Leh ah midang luka mite hi chu tlemin kan inhlat leh leh deuh bawk a keini inhnaih zualah chuan an ni pahnih chauh hi an ni vang hianin an inngai pawimawh thiam ve em em a ni. Awle ka fanu pawh rawn thleng ta a, a phur hle mai hei ah birthday bati an chhem hlum dawn a kut kan beng a kan la sang deuh khanin a lo phur khawp mai a zai hun a nghak a kut a hi hei a lo beng chiah chiah tawh a ah a beng nasa lutuk a ti rawn a phur asin aw ka tuainu hi vawiin ni chu. Tunah hianin aww a lo kal chhungkaw hrang hrang te khanin thlalak puina an nei mek a hei photographer te an sawm a keini chhungkua chuanin thla kan lak pui zo tawh a thlalak na hianin Gemma an tel ve zel a maw he lai te hi a lo awm a a lo liak ru zeuh zeuh a hei cake hi. Mahse an han cut a a ei duh chuang miah lo a a ei chuang miah lo a hetia liah zeuh zeuh hi a duh tawk aniang chu. Tunah chuanin dessert cake nena inpawlh tur champagne kha an hawng leh mek a ni. Vawiin chu khua lum hle mai kekawr tlawn ka ha bawk si a khua an lum tak tak hi chu kekawr tlawn te hi ha ka hreawm em em mai ni. Tunah hianin a tawpah ih a tawp ka tih tui nan hei hi limoncello a ni a limoncello hi ka youtube channel ah hianin a siam dan a awm bawk a a hai peih tan chuanin khutah a hnuai lamah khanin hmanah ka nu hianin Gemma pi hianin min zirtir a limoncello siam dan kha a awm a. Kan hawng tawh dawn a ni. Kan hawng tawh dawn a chuanin tunah hianin ih khami kan chaw eina opposite kawngpui lehlamah khanin a china park kan han ah tawi khawmuangna ah khanin kan tawi khawmuang leh a chhan chu Gemma hian haw tlang a la phal lo a. Helai park hi pine tree hianin a khat vek a ih tihianin summer ah hian a nuam em em a hei park a ni nghal bawk a len khawthawn nan maw kum upa tan te pawh tleirawl nula tlangval tan te pawh nuam vek mai a ni vawiin ni chu hei naupang an awm lo a mah in train ah chuang chiah chiah hei a hei a round thumna a ni tawh a nuam hi tih nia. A ni leh a pi a pu in a chhungah an veng bawk a ti hianin a an veng deuh run zel mai nia kei chu ti hianin ka lo awl theuh a hei pine tree vek hi nia a mawi bawk si a hmuh an nuam bawk si a ti hianin a hnuai te hi daihlim a a nuam a nia pine hi a boruak. hi a tha em em a a awmna lai hi asthma nei tan phei chuanin a hrisel lutuk a a ti ka nu ka nu min hrilh hi a nia a ni a Sylvia hi Gemani hianin a naupang laiin asthma nei bawk a ih hetiang pine tree awmna hmunah hianin hruai turin an ti a tah chuanin a hruai a dampui e a ti a ka nu hian chuanin a. Tunah hianin kan hawng dawn a motor ah kan chuang mek a Gemma pawh hei a inkheuh leh ngar ngar tawh mai a lum a ti bawk a sam te hi hei kan tawn thur bum mai a ni kan videos te min lo thlir sak avangin kan lawm tak zet zet a ahh video dang leh pekah kan inhmu leh dawn nia.